kizi chu mithi vuina kalin alungai viau maya ahun kal to ngai tu kirin an sun mek chu apa chuan atra a kizi chuan an sun mek chu ngai ve hle in ahun kal to chu angai tu kira tleiro hriselo tak kizi chuan ahmangai ber chan to in ahun kal to kan thlir ho don ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u kizi chu jingma taka thovina dam doi chu a e thina cancer nat na ve ani wang chuan a hrisel na pan hle in thithut theidin huna ading renga class su lakal ve in a hrisel lo ema wang chuan azia zoi viau maya arwal puite angpon infiam ve theilovin thathona engma anei lova online lama chuan mi kom nuam ti ve hle in anu chuan a fanu hrisel lo tak chu a phak ang tokin aduat ve thina kizi ipon anu le pa duat na chu hrathiam ve in rei tak dam turani lo chu a in hre ve bok kizi hian hla ngai thlak nuam ti thei hle in ami ngai san hla sak chu angai thla ve thina apa chuan lal fanu ang meya en kolin a fanu hrisel lo tak chu alam pui ve thina kizi chu a hrisel lo ema wang chuan ke theidoma domin anu pona du thei viau maya a hrisel lo ema wang chuan ril rulama harsana tokin akha to ka fui thar reng angaya damdeu anga alan chang te hian damdoi in lama lut le thinin thisi lo dam si lo ang hian nun amanga tleirol ngai zong boi pui rual laka upani ma se a hrisel lo ema wang chuan ami pa boi pui theilovin online lama ero chuan a phak ang tokin a active ve a net lama chi thian kom thei ve in tleirol khongai thlak ki zi hian anun amang ve man lo ani ber mai kizi chuan zai thiam le la phua thiam ngai san do vir nein vir fence ru kol ania vir la phua chu nal ti vekin angai thave renga anun hre om hrisel lo na te chu chok thei anga hria in vir chu adam chung nge ya mu ve achaka kizi chuan vir la play in alam ve thina vir adu ema wang chuan vir chu ataka mu achak ve khop mai kizi chuan oxygen bur pai reng thinin class kalna te chuan a hiblu reng thina dam thapa ngai anga oxygen a hiblu theilowa wang chuan a hnara pipe wa reng ngain a hrisel lowa wang chuan thian po anei velova thian kom chakna nei thin ma se a taksa chuan zo velovin anu le pa chu a thian nei ve chun ania a chang chuan anu na vuina turnga ve hle in harsan na hlir tok big ni hian a in hria a harsan na tok thin ma se malampan ve zelin kizi hi tleirol khongai thlak tak ani kizi te college chuan tlangwal har wang tak mania omin a thiam pa nen chuan an thom a ring thei viau maya bullet khal purpur thinin kizi chu avoi khatmuna atrangin mania chuan a star ngala kizi chu adam lo na hrelek lo chuan fiam ngal borborin kizi chuan arap titia ani masala mania chu tlangwal ngai nat om tak ti hre thein abula om ture ro chuan hrisel angai don ti a hre thiama mania chuan chhai vak vakin kizi chuan a kalsan daya mania chuan meiche hrisel lo kizi chu avoi khatmuna atrangin a hmangai ngal ani zanania kizi chuan mania kha ngai tu arangin a block lama chuan ami paton hrisel mel tak chanchin chu aziaka mania chu avoi khan muna atanga du ve ngalin hrisel lo chungin angai tu ve a mani thovenga chu mule chakin class kal hla na ngak hlel viau maya hrisel lo ma se mi padu na thinlung aput ve thawa wangin kizi chuan hrisel achak ve khop mai atu kania kizi chuan anu ngakin mania chuan aron muwa a mingte zotin mania po chuan Emmanuel Kumar ani thu chu a hrila mania chuan email thahle mai ka du zong takini tia fiamin kizi chu alaya aruk tak chuan lom ve hle in adu tak mi pai na lo ngai zong ve chu a hlim ani ber mai
kizi ile dam lo dang ho chu dam do ina kalin Dr. J.A. Sachu an muwa Dr. hi pabiak nuam tak ni in adam lo te chu duat takin ayan kol trina mania triampa pok an survey tho ni in mania nen flim an boi pui met thu chu asoya mania po chuan ke thira nei thu soin ake chu asowa an vai chuan har sana nei vek ni ma se athim zong in engma an ngai tua du lova kizi po chuan anat na te chu soi ve in dam tura be dan te chu asoi chuaka kizi thu soi mang chuan chakna thar nei le thovin natna awanga indom kunan tumbik reng lo mania chuan kizi chu kom ngei to in kizi po nangai na to vio maya kizi nu po muto in mania chuan a po ve nga la mania chuan a du na tilang to ma se kizi chuan ol samte in a chang du big lova hrisel lo pathum mani to kanat na nei thau te chu in kom ngei hle in mania chuan kizi chu spot nuam taka a hruaya dil kam vela chu kizi ipon nuam te hle in adu pa vira la chu angai tha a mania hna chuan ngai tha ve tu ra hrilin mania chuan angai tha du lova vira chu soisel zovin kizi thin arima adu pa soisel chu lana ve hle in san mai atuma mania chuan thlemlung oi ve in kaladu ingai thlak lo chuan I film chan ka en big lowang ti in kizi chuan a hrila mania pon angai thlak tur thu hrilin anin kara in ti tau khum na ang kha a tran ani mania chuan kizi soi album chu ngai thla in vira chu zai thia mati thara ahla te chu nal ti hlom hle in kizi chu arukin aruma akal chila vira hla adu vek thu hrilin kizi inen chuan an in pozwala mania chuan shooting an nei na hmuna kizi chu hruai ve in kizi ipon thian nei chu anom na apo ve tana mania chuan adu nu mei che hrisel lo kizi chu azai ngai te en kolin kizi chu a kher thiam vio maya kizi ipon mania chu du zual sotin a hrisel lo na chu a chuak le a damdo in lama lut le in kizi inun hi a ha thak mel khop mai kizi le mania chu in zui tam tol tolin anin kara mangai na apiang to a until ti engkim chu in hrilvekin official takin la in ngai zong lo ma se anin kara chu mangai na ti an hreve ve to a mania thiampa chu na mitchanin abial nu chu an thenzuya an thiampa riluna chu an theyang to ka hnem ve in an thian thum chuan tu dang an ngai bik lova an film chan la ya po thei top chu ve in zirlai ni chunga hlo tling an tum ve bok kizi chu mania chu san ri ei tura somin anu ei rong bol chu a alvio maya mania chuan engma soisel lovin kizi iminga isan vira chu biak po atum thu asoya kizi chuan a za thak tia lo narin mania chuan ang ma wangin ka betu alom inga isan sia hi hrevero se ti in achanga vira chu kizi wanga biak po atum ta ani mania chuan vira chu bepop to in vira pona chang thathei veu maya kizi po hlim ve hle in a hlamanga anun thak danglam tu vira chu mu achaka nula hrisel lo ngoi taka om thinun kha danglam chawin mania wang chuan hlimna achar chhozela mania hi atan chuan vantir ko khabe mul nei ani ber mai mania chuan kizi chu thataka kherin virpo chu ama nge in beve tur chuan a hrila kizi chuan a bialpa thu soi chu lo pomin zak chung in vir chu abi a vira hla angai thlakar laka a bialpa nen chuan in berengin mania chuan lamna hmuna a hruaya kizi chu lampuin meichelungai thimai tura in ngai kha hlimna tam tak apea kizi ipon mania chu beverengin mania belowin rei a thei to lova anin kar mangai na chu parvul zelin nula hriselo kizi chuan limna achar veta ani kizi chuan email dongin aminga isan vira chuan aron changa min mudu ani chuan Paris lamaron kalta che ti in a hrila kizi chulom le in anu le pate bula chuan aminga isan mutura Paris amakal chu adila anu le pate chuan lo phalchi lovin an fanu hrisel lo chu ramdanga zin turin an ngai ngam lova kizi chuan ka zin lo pon ka damrei don chuang leinem ti in anu le pa chu zin phalna adila
kizi chu an ngai tu ema wang chuan a zin phal chuang lovin mania chuan a kalpui thei thu a hrila mania le kizi pa chu in komin mania chuan thinlung zonga a fanu a hmangai thu hrilin mania rual chuan an fanu hriselo chu Paris lama zin an phal saka pa ber chuan a ngai tu ema wangin an upui kaltel ve turin atibok Zanraya chuan kizi in adna ron chuak le in a serious ema wang chuan damdo in lama an hroi nga la mania polo thleng nga lin a bial nu hrisel lo awang chuan kizi pa chu akwa topa kizi ichin le nau chin hriat a har thin khop mai mania chuan kizi chu enkol topin kizi te ina chuan a taptal topa kizi hena chuan engang nat nakhir po neila ibula ka zelang tia tiamin kizi po chuan a ring toka mani te anga diktaka ama mangai tu atong chu a hlim ve khop mai mania le kizi te nu fa chuan Paris panin kizi chuan a minga isan vir mu atuma nu berpona fa te chu thalak sak ve rengin mania le kizi ipon nuaman ti viau maya Paris chu in mangai te khopui ni in a hmun hrim chu a romantic viau maya mania pona voi khatna na bial nu kizi chu chuks bai ve in anin ngai zon da na thiang hlim ang reng khop mai mania te chuan zai thiam vir chu va mu in vir chu mangai chan ve to ani thu a lo hrila vir chu lo chapo hle in kizi chu na be se anga ni lo ti chu a hria a vir tongkam te chu ngei hle in kizi te chu a lo ni so ani bera mania chuan thinrim taka kalsanin Paris thleng nang ma muturin kan lo kala I indu chapo hle mai ti in a chala vir chuan enga ma lo ngai lo vin a fen satlia telung oi lo chu angai serious lo khop mai mania chuan kizi chu a theyang to ka hnemin kan idol te hi mu kher alo poimo lo ani hi tordan thiam ro o hril tur chaka nei asin ka taksa hian cancer an mu chuaka hun rei ka nei to lo kadam chin tur ka hriat lo awangin in ngei takin omang o ka thi huna po chhel takin dam I lo tum zel do ne ti in a hrila kizi chu makti hle in a hmangai mania chu chan a hlau ve khop mai mania chuan an na tur tranin damdo in lama chuan a lut ve renga adam da ulai chuan film chang vele trinin an movie chu an chang zova a hrisel na that lo ema wang chuan kizi chuan en kollet ve in anin kar mangai na hi arin om ve ani kizi te chuan zanria kilin mania chuan a rong khola in mu adu thu hriling kizi po chuan a mu tur thu in a changa an pani chuan biak in a vain mu in mania chuan he khovela hian omdun theilovin thina awangin in thenma ila ka chatuan hmuna kalo ngak rang cheti in a hrila kizi ipon a hmangai reng tur thu hrilin atira kan muang khan mania chu a boral ta ani kizi chu thana kalin mania chu angai thei viau maya ni masela manian me chi chak tak ni tura fui na kha rengin anat na in ne ti ratum big lova a bial pa film chan na chu an chung ko a enin kizi chu na mangai ber mania chan masata ani